Kolasib CHUNG mun sang changa vote hak tura THLAK LAKNA hun nei ani All Mizoram Car Rental Association AMCRA chuan vawiin nisom pathum thale sang nisom nei pali hian Advisor to CM TBC Lalvenchhunga hnenah le SCERT Deputy Director Florence Lalrinpuii hnenah Ngaihdam dilna ziak an thawn Lungdar-ah Pavalai Pawl Intawhkhawmna voirukna nei mek ani a Palai in ziak lut sanga chuang an ni to CCS cable chung khwa te chibai ule H.VANLANGHAKA kani a Chanchin Thar kim changin Ngaihdam Kolasib CHUNG mun sang changa vote hak tura THLAK hun nei ani Systematic Voters Education and Electoral Participation SVEEP kaltlanga ni puitin hena vote hak poi mo zia zirtir na Kolasib district mun sang changa kalpui mek zerani a Vawiin khan Kolasib Stadium project venga le Khwangpui lam futsal ground na a ho-hovin vote hak tura THLAK hun nei ani nisom pakwa April sang nisom ni Palai Lok Sabha MP in thlan nei turin buat seina kalzela Kolasib pa mi puin vote hak an ngai poi mo zwazil thena kong sang sangin SVEEP kaltlang hian malak na kalpui ani a election model code of conduct bo chana thleng thei ven puina C vigil app candidate te chanchin kim chang en theina KYC app le voter helpline app mandan inzirtir na te nei ni in Kolasib mun wal aw la ya te in than ngai poi mo tura thuziak te tar chhu ani polling station a vote hak tura har sana nei kum somriat panga chunglam le pian phungrwal ban lo te tan home voting kalpui to ni in Pvt.Ltd voters tenen vawiin sonhu khan Khwangpui lam Kolasib pa voters pledge chamrwal na hun man ani bok Nimin khan ZPM KHAW Ngaihdam Village Council siamani a President a Lalrinpuii Vice President Lalchazavale Treasurer Lalrinpuii Congress baka Secretary Lalrinpuii te anni tuna hian Lok Sabha in thlan kai hnoya model code of conduct manani awangin charge an la in thlan shi lo ni in party try to the chuan soya Ngaihdama hian VC member panga omin VCM hi MNF member pahni la ro sa nga le Lalrinpuii te anni Lungdar-ah Pavalai Pawl Intawhkhawmna voirukna nei mek ani a Palai in ziak lut hi sanga chuang an om to ani naktuk pathian ni zan thleng o tur Presbyterian KHAW rampum hwa Pavalai Pawl Intawhkhawmna tun zan khan Lungdar-ah nei ani a rampum hwa Pavalai Pawl Intawhkhawmna voirukna nei na tur hian Lungdar-ah pandal sakni in hei hi thlit le in ati chiat nuwa sakchat le ni in nizan masa khan pandal hlan na inkhom chu nei alo ni to a nimin khan Mizoram mun sang sang atangin Palai ten Lungdar hi an pan khoma sha thei china Palai in ziak lut hi mi sanga pasari an tling to ani tun tumaram pum hwa Pavalai Intawhkhawmna voirukna hian thupuyatan a chelai siam thatu ti chu man ni in speaker a hian senior executive secretary tun tumaram pum hwa Pavalai Intawhkhawmna voirukna hian thupuyatan a chelai siam thatu ti chu man ni in speaker a hian senior executive secretary Reverend Mizoram Moi chu manani a nizang kha pathian biakin khom nei ngal ni in Mizoram Synod moderator Reverend H.VANLANGHAKA hnenah atangin pathian thu cha ngai thla ka ni vawiin chomhalam khan pathian biakin khom nei in chunhulama zai khom pui nei ani a zanin atanga naktuk pathian ni zan thleng hian pathian biakin khom nei thin tur ni in naktuk atangin speaker hnen atangin thu cha ngai thlak thin ani ang zanin pathian biakin khom hi Reverend H.VANLANGHAKA committee member in a KHAW Reverend Lalrinpuii committee member hnen atangin pathian thu cha ngai thlak le ni bokdonin le ani bokdona darlung Kaushan Pavalai Pawl Zai Pawl champhai venglai Kaushan Pavalai Pawl Zai Pawl Ailong Pavalai Zai Pawl le Mizoram Synod Choir te an zai don ani All Mizoram Car Rental Association AMCRA chuan vawiin hi khan Advisor to CM TBC Lalvenchhunga hnenah SCERT Deputy Director Florence Lalrinpuii hnenah Ngaihdam dilna ziakin an thawn AMCRA chuan Advisor to CM TBC Lalvenchhunga hnenah lekha thonin Ngaihdam an dila TBC Lalvenchhunga hnenah hian Executive Committee meeting chuan ngun taka an ngai to in April nili sang ni somni pali zandar saria Hotel Regency Assembly an neina le press release an siama thu an lo sha danin MP Lok Sabha election sang ni somni pali lo om tura TBC Car Rental man ani chungchanga thubel chian dol lo an don awangin alo enroll angin
aming moi lo takin an lo pho chwa thu an soya AMCRA te hian kan thu shat te chubel chian do lo ani ti kan shatin poi kan ti hle a social media I ming moi lo taka kan lo the dar awangin khongai taka min ngaidam turin kan ngen a cheti in he an ngen na hi pom sak turin an ngen ani Mizoram Car Rental Association chuan SCERT Deputy Director Florence Lalrinpuii chu lekha thonin Ngaihdam an dil boka hemi chungchanga hian Ngaihdam dil tur hian Mizoram Commercial Vehicle Union chuan Palai na thokin vawiin chundar som pahnih le chan ve khan an len chila Florence hian pathian mingin Ngaihdam ti a chung khat leina te social media kal tlangin a shil ani Florence Ngaihdam na thu hi an ni po in TV le media danga lo ti dar tumin ma an la don ti an soibok All Mizoram Car Rental Association chuan Florence Ngaihdam an dil na hi lekha an pol letter head in an thona Lalrinpuii General Secretary AMCRA chuan minga zia nan ani an mingzia hian keini All Mizoram Car Rental Association Executive Committee meeting chuan ngun taka kan ngai to in April nili sang ni somni pali zandar saria Hotel Regency Assembly kan neina le press release kan siama thu kan lo sha danin MP Lok Sabha election sang ni somni pali lo om tura TBC Car Rental manani chungchanga thubel chian dol lo kan don awangin ilo enroll angin ming moi lo takin kan phau chhuaka kan thu sha te thubel chian dol lo ani ti kan shatin poi kan ti hle ti in social media ming moi lo taka an lo the dar awangin Ngaihdam an dilani he an ngen le kha hi khongai taka lo pom sak turin an ngen ti an soinon bokani MZP General Headquarters chuan Executive Emergency Meeting a kawa MPSC Chairman bang tur MZP ngen na in omzia anei lo awangin malak zel dan tur an rel MZP chuan ni somni pasari sang ni somni pali khan MPSC hnuaia Combined Competitive Examination LAKNA nungbera answer paper le mark tabulation a mark then khat thai chiat le correction fluid nasataka manani awangin thu chuan lo siam to a April ni thum sang ni somni palia MZP Executive Meeting chukhom chuan hengboy na zongzong awang hian MPSC Chairman Pujesi Ramthanga IAS retired chu mola abang turin an lo ngen to a April ni som sang ni somni palia MZP press conference chuan April ni som pahni sang ni somni paliral ma abang turin an ngen non ani nimin tlaidar nga thlenga alaban lo awangin April ni som panga sang ni somni pali thochan ni atangin MPSC Chairman Pisakai tur dan ni seti in emergency meeting chuan an rel ani MZP chuan Combined Competitive Examination baka Food Civil Supply Department Nuaya Thoktur Inspector of Supply MPSC in Alak Meka MPSC atling to pakhat chu interview turin akaw telmo mai chumak anti a hengba ka po hian Junior Grade of Mizoram Forest Service Association Conservator of Forest Post Pathumlak tura examination nei vekto ani a chuti line April ni som sang ni som ni palia MPSC thu chwa chuan an qualification department in apom lo chuan lamin answer paper an endik don lo thuan tar langa thalai na jong mek tam takte inbot seina thlon chu MZP chuan poi an ti a MZP chuan Mizoram Pui te thlopna an ngen ani Lok Sabha election lo om tura independent candidate Pulal Sharing a chang tele Party Chanchin Expenditure Agent te chuan Min Khan ECI Senior Principal Secretary hnenah Mizoram Election Expenditure Observer THLAK complain an thelut complain hi DO Nazuk Kumar hnenah thelutin Expenditure Observer ten independent candidate pu dan andu lo thu te Expenditure Agent le Assistant Expenditure Observer THLAK akhwasak dan chu afim khurlo thu te antar langa munchan khata General Observer ti tur anlo ti thu te antar lang telbok MNF Advisor Pujmal Somzwa Lalvenchhunga chuan ZPM Sarkar chu ankal dan tur chiang thokhat to ti asoya niza chunga anti turan bo zui dan chuan be sei aphak lo ti asoi Vawiin Khan MNF hian Aizawl Press Club Chanchin Bumi tian koma anthupuang tu Pujmal Somzwa Lalvenchhunga chuan ZPM chuan Lok Sabha MP candidate tur an vot chhuah dana po ram hnam le sa khwa humhim thei tur ain sumhai chhuah dan thiam tur an da zawk ni an ngaya kumsang ni somhni pali atanga somhni panga budget an pharta ka mani in hai vuna lama langsar bok ni asoin heiwang hian mipui tel ngai tuan a seng non se adu thu asoi
Pujema somzwa Lalvenchhunga chuan ZPM chu kun thok tu mangai tu nia in chal ani lain kumsang ni somni pali changa somni panga budget manga anlan chhuatir dan ero alet ling hlauti asoya lo nei le akai hnoya malanga tura cheng nuai zang sangre za pasari chia anda ti soin chu MNF sarkar lam liam ta in ada ain za somli pariat lain aniam jok ti asoi Khatizong Chanchin Thar kan ti chhuat thei ni a thlir tu tein zawai mang tha ule